kan hostel frang zirna lama hian kan fual em a chu wang chuan kan ule pa te chuan hostela da ve ila ma ason ve dewang anti a ke hi riki ya kani a hemitum hi class 10 ka zirno na turani class 10 po hi harsa takin ka thleng ve rama school chol dei te chu ka du a ma se ka chung te hian class 10 tal hi zo ve se min ti si a peilo sate ma ila ka thu ani si lova ka zir vele ngei chu angai don ani ti chuan school tran hun te chu lo thlengin hostel pakhat mi tena an fak ve deuh thin no pang thiam theilo te tan an hostel hi atha an ti thina chuan kanu le pa te chuan mi da lut ve roya hostel no pang po kan tam khop mai mi pa hi zani som nga vel kan oma mei che hi zani som sari vel an om thungani kan hostel hi mizo pa chiar danin chhongli ani a anuai ber hi gym room ani a ado hi dining hall ani dining hall le kan chauka hi a in zoma a chhong thumna hian mi padom oma a chung bera hian mei chho an ombok a thlang chi hi school ani boka kotzol nuam takanei bokani apona tanga en mei chuan kan hostel chu hostel nuam tak hi ani mela amun ma anuam boka kalu dom po chuan ka hre em lo le ka thiam theilo kani awangin class 10 a po hian kalian to hle a kan hostel a po hian alian pol kani ti chuan hostel no pangthar chu kalo ni ve tareng mai ani khatna atang chuan nuam chu ka ti ve ngal em ringota thian po kanei ngal thuaya thian pali kaneya henrya moya sang zol le soma anni hi kan hostela hian alian pol tho anni a kan du zong te ain anawangin kan in kom ngai ngal le a kan in mel riat na chan po hi meizial ka zuru thina hemi po hian hostel thanglam dewa meizial zuru tura kal kani a zugru katumna bula hian an pali chuan meizial an lo zuru a chuta tanga in hreta kan ni keini chung kwa hi kanu le pa te sorka na thok ve an ni a kan khosak po azia om ve viau mai kapa hian class 10 tal pas ve se miti na chan po hi an office a mr te po a mithun thei arin wangani kan panga a kanin kom chu kan hostela po chuan kan huai hle a kan hostela hian tui kan nga lutuk lo wangin hostel toilet pa ngai hi manglovin athanga hian in thiar na ran an siama chuta chuan kan in thiar thin ani kan in thiar na hian tui khai thak angai thina ma se keini ho chuan kan in thiar donin tui khai thak kan ngai velo kit kan neya chung ho te chuan min khai thak sak thin ani tlailama hian tui kan dong thina jing mai phi na tur le in ti fai na turin tui bucket chan ve kan dong thina ni hei te hi kan do ve ngai lo ma se kan da na hian chuan alo om thlap zel alal pol ni hi chu anuam ve mani keini thian ho hi kan lian to a hostel atanga lian chuate zu in ruk te kan chinga hostel no pangdang ten min huma se min hek ngam der si lova hun rem chang kan mu apiang chuan kan chuak ve ji ani warden in min manang ti chu kan lau ve reng mai kan thian pa henry a phe hi chu mei chelama hian chuan ami sa ve a mei chedo ma te hian alo riak le de izel kan lalna ram ani boka hostel chu manin ai ma chuan nuam ka ti zokin ka hria ma se hreom ka ti ber ro chu hostela choina a marcha mi an phal lo le zandar ku a mut ngai nge le kan warden ina jingdar nga milau kai tho thin le khazir ngai thin chu ani a kan hostela po chuan thlatam ko omna ani veta a le ka thiam thailo ve tak thin po kha hostel ko om china chuan ma ka son ve hle a school a test kan nei thina po ma ni to ka ti travel hle thin ka chanchin ka chung ten an hriat chuan an lom ve hle thin chu wang chuan ka chung te chuan min duatin visiting day ya te hian an local man lo po hian ei tu tam tham tak hi miron thon ram zel chu kai hian lal hrot nan ka lo mang ve le thin ani
tlai khat chu warden hian hostel no pangho zong zong chu hostel ko ta chuan chuak khoma inline turin minti a kan warden hi pabum ro tak mel nel omlo tak mai hi ani a hostel no pangte hian kan lavin kan za hle thin ani chutia kan inline thap nu chuan kan warden chu lo chuakin apoi sabau thu le arutu chu inpuang mai tura ti thu te a inpuang ani chuan hremna apek lo tur thu te asoya tuma chu karu te inpuang du om ta lo chu kan warden chu a thin rim ta hle maya tuma in soi du lo wangin tikhan tlai cho in ngenga ta khan tlai cho e ma in dingang ati a kawahan thin rim tak karuk ani top silawa ruk rutu te tlem te awanga hostel no pangzong zongin kan tuar chu arutu chu hriata soisak hrep kachak kher mai tlai voi khat cho ei lo kha chu poi ka ti lo ma se ka tia cho ei hun thlenga din char char kha hruom ka ti a meizial zu kachak hle bokani tlai cho ei a hun meu chuan kepo akham tlang to khop mai ma se kan din hun ero atop hlau thung zana chuan min hrem ala chun zom zela lekha po duaya rei kan zirpha len chua ruk na hun po kan nei theilowani thinrim rudeu chung chuan zan muddon chuan kan thian ho chuan meizial chu kan zuru le rama atuina alo la bo ho lo kan thian ho chuan kan warden poisa rutu chu kan ngei ziate kan soi khoma ti chuan hostela chuan hun kan mang chho ve zela ni khat chu school chol ani awangin hostel compound vel chu no pang ho chuan kan ti faya chutia kan ti fai lai chuan in chung sang atang chuan zeria chu aron tla a atlak na asang boka amuna chuan athi chiang kher mai kan warden te chu ron thleng thawatin hostel no pang lian zual deuh tenen chuan kan buai pui wata damdoi in tlai to viau ma se kan pan pui thawani mak kan ti a min thong hlom em em a in chung sang beratanga alo tlaringot chu zeria hi mizoi oi tak trong tlem tak mai hi ani a mi huat thu sei lo takani lain tu po anga hle renga hostel no pang ho chuan kan ui hle ani zeria ruang chu achung ten damdoi in atangin an kholama an hong puya avuina program a hian kan warden le hostel no pang lian zual then khat tenen kan vatel nge nge heta kan hostel kan let le hi alom kan be seilo thil kan ton chu ni kan hostel chuan hostel rang ti kan hlo na chan chu dan pa ngai ang thowin hostela chuan kan khosale ta a no pang ni ta chu zeria athi ani ti po chu kan lo thei ngil le hlom to a zana chuan dining hall a chuan lekha kan zira chutia lekha kan zir lai chuan kan lekha zirna hall chu aron ui le hak thwina no pang ten chezwal deuh te chu an uak le thak thwina septic tank li ko omaniang kan ti sap sapa hemizan hian akha tokin lekha kan zir lai chuan aron ui le hak thwin tuma chuan ngai that lo pha nan kan mang chuang lem lo lekha kan zir zo nu chuan muturin kan dom lam theu chu kan pan chho le na a no pang dang ho an mut sap sap lai chuan kan thian panga chuan kan le in signal zeu zewa achan po engdang ani lo meizial mutma a lazuk ruk le kan tumani an mut re deuh nu chuan moya sang zual le so ma chu an lo zu chuak ma sa a anu rei vak lova henry nen chuan kan chuak thave don ani rei deuh fe kan nga le nu chuan kan chuak ve ta a chutia kan chuak in hnuai panna step kan thleng don chia ti chuan kan thian pathum chu man mu em hian an ron tlan chho ta maya min ron su deuh noka ngatinge tia dan kan tum chuan kalsu local ru doma lu patur anti a doma chuan an lut ngala keini po engdang zo to lovin kan lut ve ta ngal mai boka kan valut chu ka khuma chuan tholop hlop hian an lo thu a henry chuan enge in hua ati a hlau tholop hlop chung chuan soma chuan khatia meizil zutura kan zu chuk kha kan zuk thin a khan min hnung chon zonga no pangding ka zumu a sang zola hian hostel no pangemoti in he nga tinge khata khani han lut la han muro ati thlangota
kan biak na chu hria ang poin om lo mezial kan zu chak to box si chu moya chuan zuk na nang ati a moyan tungai ini antile khera chutia azot kher chu kan van zot sual chiang vele muang chang chuan aron in herta ani kha mani loka hostel in chunga tanga tlatha zeri ange mei chu lo ni in nui vur chung chuan ka du ve ania alo te me ni kha chumi kan hlau lutuk chu mezial po zutalovin kan ron tlan chho top mai ani ati a min timur sung mai chumi asoi zo rual che chuan kan hostel thang lampang tuk ver chu aron in hong thut mai ani ma se thil danglam em a thleng lo kan warden chuan tuk ver in hongri kha a hria nge ni aron chuaka light aron en kuala tuk ver thlang lam lo in hong vek a mu chuan khar velam tura lo mule tia phundung nung chung chuan aron khar phei zela ka khuma kan lo om thap a mu chuan min ring hlel ngal le a nang ni hau kha in lameng ani mo mezial in zuruami aron ti a kan pha vengia la ma se min chek ta thawa min man sakle tangenge ani ma se zan rei to te ani awangin min sem talo chuan kan mutna thewa mutur chuan min tir ta a hlau rutak chung chuan keini ho chu kan mu meng kara reivak lo hnuah chuan mei chedo matang chuan mang ang au thom alo chuak ta kan warden chu ron tlan chuak vatin keini ho po chu mu hil lo kan ni awang chuan rang tak chuan kan tho chuak ve a mei cherum kan han thleng chu an lo om khom deuh lai laya an mis chuan ate zual ho chu alo kwa khom boka warden chuan enge thleng enge a om zia ati a an mis chuan ka hrebik chi alo an aw na salutuka miti hara ti hian ate ho hi ka kwa khom ringot ani hi ati a warden chuan meiche zinga lian ve deuh ber chu thil om zia azota chul chuan thian a soita a kan mutlai khan tukver in hongri awangin ka hara kan hoi kwal dewa tukver chu awain alo in honga kan kalve vek khan ka hre a kamut ala chuak nen kabul tukver chau chu kalin kamule a kamu thale che ti chuan kapuan sin chu thachak takina aron phi ani ti hriat takin aron in phi thlador maya kapuna sakher mai keima chia kanilo midang puan sin po chu alo in phi thavek chuni in chu kan au chan ber po anilo kan puan sin a in phi thlak thuai nu chuan kutvat lutuk hian ka ke a alo manani chu ka hlau lutuk kha ka au ta chiama midang po khan an lo tong ve nge ni kan lau tlang ngang aniang arem rema chuan kan in no khom taringot ani hi ati a mak kan ti hle ani an hmel le an room tuk ver lo in hon vek dana chuan dot an soi karing silova ma se warden chuan thlamuanin ari pui boka keini ho chu kan dom lama chuan muturin kan chuka ma ni a mungam to lovin khum kan do zoma kan mutaringot ani atuk zinga chuan ni zana thil thleng chu hostela chuan kan hre chak le a kan hostel boruak po chu arit sot khop mai ni dang ang bokin ni chu a chuak le a ma se kan hostel boruak chu adang ta le an om khom deuh lai to chuan zeria tha chu an soi ni ringot to a zana te po chuan thlamuang om kan om mang to lo in thiar don po in pangavel kan kal lo chuan mani in thiar ngam kan om to lo kan warden min thlamuan tu tur ber po mani in a in thiar ngam bik chuang lo ti chuan kan hostela chuan lekha kan zir le thapa kan lekha zir po chu ril ruwa alu thei me ulo chutia betlo zeta lekha kan zir lai chuan kan hostel karen chu aron pheta zeu maya kan thu khom ngal deuh sot sota chuta karen aron thim zui kan tre teng tung mai ani chutia karen a thim lai chuan thil rim chezet hi lo nam le in karen thim kar tang chuan hostel no pang ho chu kut vot tak hian kan hmaya te aron zu tani chu kan vahan trena satak karen chu aron om le a kan hoi kwal chu arem lai ya chuan kan lo om khom thap hloma kan warden po chu no pang ho kara chuan alo tom ve kuk mai chutia karen ron eng le ta chu tho aveng de huaya
ma se are lo no pang pakhat chu anom khom na atang chuan aron tlu topa akhur deuh dar dara buai pui an tum chuan atluk na atang chuan aron ding le ngala chutia aron ding chuak che chu a hmel te chu lo in thlak vekin mihring pa ngai hi ang lol lo a hmai te chu aduk chura amita tang chuan thisen a chuak bok chu ta le no pang ho chu min ko kwalin o treng rap thlak zet main in thivek don ati tamai ni chu kamur sung sung thei chumi a soi zo chuan kan urden lam chu hoin za em hian an nui ani kha no pang then khat lau lu tuk chuan an mitan hup chot chot mai ani ti chuan a zoi naka muhil ang me na om zui ta a atir chuan tu ma boy pui ngam kan om lo kan urden chuan vapanin alian deuh ho po chu kan va phei ve a kan han soya tuiten alute kan hru a aron har vele maya ma se a om dan eng ma chu a hrelo ani chu tiang te kan boruak ani awang chuan no pang nu le pa te po in an hrehlom thuaya no pang then khat te chu an nu le pa ten atuka an ron hruai chuak hloma ho ka chak ve khop mai ma se ka nu ten kai chu ho an la phal ve lo tlat nu le pathen khat ten an fa te lo hruai chuak nual to ma se atam jok kan lo oma atir lam khan chuan hostel kha nuam ka ti a ho po kha ka chak lo kha ani a tu na ero chuan kanu le pa te hian miron hruai ho ve to se ka ti hle ani zana inthiar tura inthiarna kan siama kan inthiar hlom ngam lo wangin hostel toilet pa ngai chu zanbi ka tan chuan man an phalta a helai hi chu kan ri ana bul mai ani a ma ne inthiar ngam po kan om nuala devita kan hostel no pang pakhat chu inthiar turin akala reivak lo alu nu chuan devita o ngei mai chuan min puiru ti in kong khar chu aron chum vak vak maya chu vele kan tlan pe ngal vata kongka chu hon kan tum ngala ma se kan hong thei reng lo david ti in kan au pa a ma se min chang lo min puiru ti chungin mul emal nei lovin kongka chu aron chum vak vak ringotani kongka chu hon tuma kan be ingel po in kan hong thei lo kan warden po chu ron tlanin aron be vengel po in a hong thei chuang bik lo kar hong mayang u ati ta topa akar hon na tur chu warden ruma chuan no pang then khat chuan an vala a kar hon kan tum ve lai tak chuan au thom le kong ka chum thom chu are a toilet kong ka kalna chu ariraka devita chu pangai tak chuan alo chuak le ro si a devitan chutia warden te nena min lo mu teu chu mak ati mel hle a enge inti ati ang hu a kan hre thiam lo te e keini la ama chan tum kan ni si a thil hriat anei le nei lo te kan zota a om dan zong zong kan hril chuan engma chu tiang alo hre ve lo chu alo ni a ama hle chu mak ti ti a chuan ala tang ta zoka zana chuan kan khum theu chu indo zomin kan mu thapa kamu hil don siai ti chuan kan khum sira hian mi an kal ri thlep tamai le ka en ngam lo mi hring an ni ka ring lo wani a thoma chuan kan dom chung a fang chuak vek ni mai hian ka hria thom chu are wanga kalu tlem kanin kan hoi kwal dewa engma ka hmulo ma se ka ma zon ka en chu zeria chu ka thlang khuma chuan lungai mel taka lo thu in min lo mel ru na ni chu ka tim uai mai a mel chu mi hring dam lai mel ang chia hi ani a ma se alungai mel hle thungani chutia ka en reng lai chuan nui deuh sukin boruaka atham ralta a chuta tang chuan zeria chu mu an om ta fo maya ma se lo om le tri bai om takin aron in lan to ngai lo a mela chuan lungai na na satak nei ang hi ani a chutia aron in lan tak fowa chuan kan thian ho panga chuan soidu anei aniang a athi dana hian engamodik lo a om aniang kan ti a chu hriat kan chak le a lo om zongin aron in lan ngai to lo boka kan hmule ani po in tu emoni ber hian biak itum teang u kan ti a ti chuan kan muta a
chumi zan kamu manga chuan kan hostel in chunga hian kalo oma zeri apo chu zuan thlak tumin kan hostel chunga chuan alo oma zeri tisu ti in ka au tuara zeri chu lo hoi phain ka ti angai damin omzia anei lo ati a engwangin tisu ka ti chuan warden tenom chen nana damreng zongin omzia om love ati a kei chuan enge ni chu chu omzia kativata zeria bok chu lo tong le in he thil hi voitam soi ka tuma ma se tu man ka thu soi in ngai thadu lo min hlau zela chu vele soiro ka lo ngai tha e kativata zeria chuan kan warden hi ge ani a adu huna mipat na mi man pui thina ka soi chu lo nan mi vo na sa thei khop mai chung ko sak har sa ve tak kan ni a ho ka du thu ka soi pu in sum kan sen nem thu te min sila om turin min ti tlat zel box si ka thil ton la chu ka soi chuak ngam box si lo ka hre om tor hi in hre thiam lowang chu wang chuan ania he hostel chunga tanga ka zuan thlak ni ati a athi to ti ka hre chuak le chia ka chung chang thu chu engkim ka hril to che abak chu ati a in chunga tang chuan azuang thata a zeri ti in ka au tuara ka vabana ka har zoka ka thian te chu an lo thu nai vata ataka ka lo au chuak chu ni in ka thian te chuan thil omzia min zota kamu manga ka hmu dan athil min hril zong chu ka hril ta veka kan warden chu zeria thi na chungchanga chuan kan ring hlel ta bera kan en tharu tanta a ma se a in thup thiam khop mai police ne na hankal ringot donila evidence kan nei silo chutiare fe kan en thlak nu po chuan mason na kan nei theime ulo kamu manga bok chuan zeria chu lo mule in thoro warden ruma ati a ka har zoka thom dim emin warden room lam chu kapana no pang pakhat chu aruma chuan alo ompui me ka chu vele ka thian te chu kai tho fatin engkim chu ka hrila kan chu aruk na atang chuan tlan chuakin police station nai ber chu kan panta a kan thlen chuan police kan hmu masak ber hna chuan engkim kan hrila chu police chu tlan lut fatin reivak lo hnuwa chuan mi pali vel nen ron chuak le in man mo tak chuan kan hostel chu kan panta a gate atanga kan lu chuan kan phok theidon si lova kan thom a hredon si a kan chu aruk thinna atang bok chuan hruain thom dim tak chuan kan lut chawa hun an lo mang mek chu kan va phok ta police ho chuan manin an beng de unok noka kan thom chu hria in no pangdang ho chu an lo tho sap boka ti chuan kan buaina ber chu akiang ta chu kan hostel chungchang chu ho tu te beng a thleng ta thuaya atu ka chuan no pang zong chu chu atirin hostel po chu kharlai lok ani a kan thian panga a kan thil ti chu mi fak po kan lo ve hle mai kapa po chuan min chuang ani ti hria tak chuan min hruai hota a chutia motor kan chuang chu motor glass a chuan zeria lo langin hlim mel putakin ban lo vai lo chung hian kalome ti in a phun sapa atop ta ola ka channel lo thlir tu te he ka ton tu hi in ngai na zong ani chuan min lo like saka min lo subscribe saka a thei phei chuan min lo like sak tur khanin kan ngen chu a dam te kan omani chuanin he channel kal tang hianin ramhuai thon thu hi ron ti chu azel kan tumanga tin kei ngei po chiar lama tele thon thu lampanga te po mason zel katum don ani ti kha min lo hria sak don nia